Awle kan hriat theuh angin Vladimir Putin hi mi thil ti thei tak kum 20 chuang lai Russia ram hruaitu lo ni tawh a ni tih leh a thil tih thei zia pawh hi hre lo tu kan awm lovang a ti thei awm e. Nimahsela a ram hruaina lama a nun tih loh ral leh lama a mimal nun erawh chu an thup tlat thung a. Hei hian mipui te beng a ti verin Putin hian fa a nei em? Amah hnaih deuhtu hmeichhia an awm em tih te chu an titi hlapui ber a ni ta a. Tin mi tam tak te chuan Putin chu Alina Kabaeva nen inlei china eng emaw tak an nei niin an ring a. Ani hi former gymnast niin Mystery Woman tia sawi a ni thin bawk a. Tichuan mipuite chuan Putin leh Alina te inlei china chu inngaihzawn nasa tiah chauh ni lovin Hausakna te, sum leh pai tam tak te a inphum ru niin an ngai a. Nimahsela heng zawng zawng hi mi thenkhat chuan thu puar pawleng thu dik tawk lo leng vak mai mai nia an ngaih laiin mi thenkhat erawh chuan Putin-a nuna thil inthup rawn pho chhuaktu tur nia ngai pawh an awm nuk bawk a ni. Awle tun tum kan video a kan ngaihthlak ho tur leh kan thlir ho tur atan chuan khawtlang hmuh a nun nuam leh nun eng tak phena thuruk inthup chanchin a ni dawn a. Chu thil chu Russia ram chauh ni lo khawvel pumpuina a buaipui niin mite chuan Vladimir Putin leh Alina Kabaeva te hian inlei china eng emaw tak an nei niin an ngai a, fa hial an nei tawh tia lo sawi tawk lah an bang lo. Mahse heng zawng zawng hi finfiahna reng reng hi a awm lo thung a. Chutih rual chuan finfiahna chiang tak awm lo mah se, thuleng vak vel avang hian Alinai Kabaeva hming chu International Sanction List tam takah ziah luh niin he thil hi Punishment List tih pawhin an sawi thin a, heta hming ziah te hi ram pawna an zin thei lo mai bakah an sum leh pai te pawh hi ram pawnah an hmang thei lo a, chu mai ni lovin ram dang mi nen business engmah nei phalsak an ni lo bawk a ni. Tichuan sawi tak ang khan Putin leh Alinai te hian inzawmna an nei ngei niin mipuite chuan an hria a. Nimahsela eng ang inzawmna nge an nih tih leh engtiang taka thuk nge an nih tih chu tumah hriat a ni lo va. Amaherawh chu an chanchin chu mipuite titi hlapui ber leh sawi nuam an tih ber chu a ni chho ta zel a. Chungah chuan an mimal nun thil bakah thuruk inthup a awm ni ngeia ngaiin chhungkaw venhimna leh tlangsel pumpelhna tur chauh ni lo hian Russia ram hausakna tam tak leh thil tih theihna te chu Alina Kabaeva leh a chhungte bulah pek niin hemi vanga an mimal nun thup tlat nia ngai te pawh an awm bawk a. A chhan chu Kabaeva hi sorkar mi pawimawh nupui angin a khawsa satliah mai a ni lo va, Russia hausakna lalnu ang maia nun nuam leh ropui a chen anga an hmuh vang te pawh a ni mahna. Tichuan a nun nuam leh khawsak sahna te chu Valdai Estate an tih mai. Putin-a chena in nia an sawiah chuan a lang chiang ta hle a. Tin, Putin-a chuan kum khata a hun tam theih ang ber chu he estate-ah hian hmang thinin hna lam avanga rilru hahna a neih chang te leh taksa lamah pawh harsatna a neih chang te hian he Valdai Estate hi a tan chuan hahdamna hmun duhthusam a ni a. Chu mai bakah he estate hi Russia ram thil tih theihna leh hausakna lantirna pakhat ni nghe nghe in ralthuam tha tak tak te nen venhimna khauh tak chu an kalpui reng a. Nimahsela kum hnih kal ta ah khan Valdai Estate bul velah hian drone hmuh chhuah niin chu chu venghimtute chuan kap thla lovin an hna chu an hlen thei ta lova. Hei hian Valdai Estate himna chu a der thawngim ni tih zawhna mipuite ah chuan a tuh leh ta a ni. Tichuan he Valdai Estate chhungah hian hausakna namen lo awmin, Chu main building lian tha tawk takah chuan square kilometre 7000 zeta zau spa chu a awm bawk a. Tin, thing atanga siam in Russian style log house an tih leh restaurant changkang tak leh nuam tak a awm bakah hian biakin a hming Saint Vladimir an tih mai chu a awm bawk a. A nihna takah chuan engkim mai chuan an hausakna leh thil tih theih zia chu a entir a ni ber. Tichuan, Prokina investigation an neihna a an hmuh chhuah tak chu Putin-a hian Alina-i tuna kum 41 a upa hi Valdai Estate-a cheng ve tur hian a hruai tih chu a ni ta a. Chu mai bakah kum hnih kal ta khan journalist-ten Estate-ah chuan naupang infiamna playground a awm tih hmuchhuak bawkin, chu playground-ah chuan pipute, tawlhpahritte leh infiamna hmanrua chi hrang hrang naupang tana siamte chu hmuhchhuah a ni a. Chumi ni avang chuan Prog journalist-te chuan, Eng emaw hriat belh in beisei takin Alinai ka beivai thlalak te chu an zir chiang leh a, chutah chuan thlalak tam zawkah hmeichhe tam tak nena an lan ho naah chuan Alinai chu a laiah ding thinin. hmeichhe dangte chuan an dinhual ta thin a. Chung hmeichhiate zingah chuan Elinai cousin Olesia Fidinai te, a unaunu Liasina Kabeivai te leh a cousin dang Kabeiva Foundation-a lo thawk tawh Ekaterina te an tel mai bakah Alinai personal assistant Yulia Nazarova pawh a tel ve bawk thin a ni. Tichuan heng hmeichhe ho hi Alinai chhungte leh an thiante an ni satliah mai lo va, Putin nena inzawmna nei company hrang hranga nihna pawimawh tak tak chelh ni deuh vek hlawmin heng pawl hrang hrang National Media Group, The Sogas Insurance Company te, Wine Company te, Adivno Moria te leh Kremlin event tana lo thawk tawh te an ni hlawm a. Chung company atang chuan an thla tin hlawh pawh chu hmu hlawmin he thil hi thil thleng palh niin a lang lo bawk a. A lan dan berah chuan Alinai bul hnaia an awm theih nan leh an support theih nana plan mumal tak duan lawk a ang zawk mah bawk a ni. Hei bakah hian Prog hote chuan chung hmeichhe hote zin vei vahna lam chu an chhui leh a, chutah ticket data a a lan danah chuan Valdai Estate chhehvela train station pahnih Uglovka leh Okolovka ah chuan an kal deuh reng niin an tarlang a, Valdai chhehvela train station a an zinna record ah chuan Thil langsar tak pakhat awm bawkin heng hmeichhia te hi a rualin pahnih emaw pathum emaw in an inzin chhawk deuh reng a. Alina ka beivai ngei pawh hi kum 2017 nipui lai khan Okolovka ah vawi rawk a zin a, chumi hnuah Okolovka ah hian vawi khat a zin bawk tih hmuh chhuah a ni bawk a. Chu mai ni lovin Alinai unaunu Liasina ka beivai pawh khan kum 2015 atanga kum 2021 inkarah khan Heng station pahnihte hi vawi 26 zet a tlawh a, tin an nu ber Luibov Kabeivai pawh heng kum chhung vek hian Okolovka ah hian vawi 36 lai kalin Uklovka ah pawh vawi thum lai a kal tih hmuh chhuah a ni ta bawk a. Tichuan heng zawng zawng hian Alina Kabeivai chu Valdai Estate ah chuan a cheng a ni tih a ti chiang ta hle a, tin an zin vei vahna zawng zawng hi chhungkaw intawhkhawmna satliah ni ringawt lovin A lan dan berah chuan Alinai hna te an puih bakah Alinai fate enkawlnaah hian nasa taka an puih vang zawk a lo ni bawk a ni. Heng bakah hian ram chhunga mite tarlan zel danin Alinai hian kum 2015 khan Switzerland-a hospital nuam leh ropui tak Lugano an tihah chuan an fa hmasa ber tur chu hringin kum 2019 khan Moscow-ah an fa pahnihna a hring zui bawk a. Mahse hetah hian Russia doctor te tlin phak loh venhimna leh thiamna sang zawk nena in enkawl an duh avangin Swiss doctor thiam tak chu an chah vang vang a, an fa pahnihna an hrin hnu deuh lawkah hian Victory Day parade hmanna Red Square an tih mai VIP ho awmnaah chuan Swiss doctor leh Alinai te chu hmuh dun an ni nghe nghe a, mahse he thil hi thil pangngai lo tak a ni thung. A chhan chu hetiang zahna leh special treatment reng reng hi chu Russia sorkara mi pawimawhte chauhin an dawn thin vang a ni a, tin mahni a nau nih dawna ram dang doctor chah vang vang thei. Duh duh ram leh duhna hospital-ah nau neih thei chu a nuam dawnin an hausakna a san tur zia pawh kan suangtuah thiam mai awm e. Tichuan, hun rei pawh a liam hmain satellite pakhat chuan Valdai Estate bul vel thla chu a lo la fuh leh hlauh mai a, chu thlalakah chuan ramngaw chhah takina a hual vel dil mawi tak chu awmin mimal rel chawlh hmun te leh naupang infiamna playground te a awm bawk a. Helai hmun neitu pawh hi tu dang ni lovin Alina Kabeivai cousin Olesya Fedinai ta ngei a ni tih hriat niin kum 2016 atang khan a lo nei daih tawh a. Putina estate atang hian kilometer ruk vel chauh hla a ni nghe nghe. Tichuan he thil hian Alinai chhungte chu ama bul hnaia awmtir leh an thuneihna hnuaia an awm theih nan plan fel tak an siam tih pawh a lantir kan ti thei awm e. Mahse, hun te a liam ve hret hret zel hnuah thil danglam thleng a awm leh ta tlat mai. Chu thil chu Alinai leh a thian hmeichhe hote chuan an zin dan thin chu lo ti danglamin Dozier Centre ina a tarlan zel dan phei chuan zin nana an hman thin rel chu an hman tawh loh thu leh Putin-a armour train chuan an zin kual zeih zeih a lo ni a, mahse pawn lam mi tan chuan han rinhlelh em em tur chu a awm lo thung. A chhan chu Putin-a rel chu Russian rel pangngai ang tho, a rawng grey niin a sen rang a tial a ni a, mahse a chhungah chuan rel dang ang lovin special antenna dah vek niin hei hian rel satliah a ni lo a ni tih chu a lantir a. Tin, rel chhungah hian invenna tur ralthuam chi hrang hrang te leh munna tur room te a hran vekah awmin Putin-a chuan him tawk hleiin a hre nghe nghe a. Chu mai ni lovin he rel hi Rail station pangaiah a ding ve lo thung a, ramhnuaiah a ruka station sak niin chu chuan Valdai Estate chu a tlawh pawh bakah chu station-ah chuan a ding ta thin a. Tin, station chhungah chuan thlawhna tum hmun leh kawng thar te a awm vek bawk a ni. Mahse, pawn lam atang erawh chuan thil dang daih anga lantir a ni thung a, chutah chuan Russian Ministry of Emergency Situation tia tarlan niin flag pathum hmanga cheimawi a ni bawk a. Mahse, a nihna takah chuan Vladimir Putin thuruk thupna lek chu niin an thup theih nan hian hming dang leh banner dangte chu an tar mai zawk a lo ni. Hei bakah hian report ina a tarlan zel dan chuan Vladimir Putin chu a armour train hmang chiah chuan a zin chhuak tawh thin a, Novo Ogarevo leh Sochi bul hnaiah chuan a ruk bawkin rail station chu sa lehin. Khatia an ram thenawma indo a tan atang phei kha chuan a zin kual dan te pawh chu a ti danglam chho ta hret hret zel bawk a ni. Tichuan heng thil inthlak chho zel avang hian Putin-a chuan a in bulah air defence missile chu set up lehin an himna chu a ngai pawimawh tak zet tawh a. He thil hi worker pakhat Valdai Estate saknaah pawh tha a lo thawh tawh tu avangin Valdai Estate chhung danglam tak kum 2000 laihawl atanga an ruahman tawh chu hmuh theih a ni ta a. He estate sak dan chanchin hi thawnthu ngaihnawm tak tling hialin a tirah chuan estate chu ho lam leh tunlai taka sak tum a ni a. Mahse, Putin-a'n a en dik leh hnuah chuan design thar siam chhuak leh vek tura thu pein Saint Petersburg-a Golden Age hun laia a ropuina pho lang thei tura duang tha leh tur chuan a ti ta a. Tichuan an han bei chho leh tak tak hnuah chuan hmun nuam leh ropui takah chuan a lo chhuak thei ta a lo ni a. Mahse hetah hian a thawnthu chu a la tawp ho lo thung. Putin-a room chu a hausakna sanzia lantirna atana hman tum ni awm tak hian A bangte leh a inchung te chu rangkachak hmang vekin an sa a, chu mai bakah a chhuat phah te pawh chu a na mai lovin hla play-na speaker te pawh chu keini Mizo te anga duh duhna a dah a ken kual theih kha a ni ve hauh lo. Pangpar mawi tak tak leh sava ruangam lema cheimawi bawm chhungah dah vek a ni a, tin Putin-a nupui hlui rum pawh chu a na mai lo hle bawk a. An estate pumpui style nena inchawih rem tura siam niin a fanu room pawh hi uluk taka kuta lem ziah hmanga cheimawi vek a ni bawk a. Chutah chuan bathroom nuam tak te, pangpar khawina mawi tak leh rangkachak hmanga siam thlalak frame te, painter lar tak paint hmang te chuan a room hausakna leh a mawina te chu a belhchhah nasa hle bawk a ni. Hei bakah hian Valdai Estate mawina belhchhahtu dang pakhat leh chu Lunghlu sen chi hmanga siam khawnvar khai bawrna chhawng thum a inthuah chu a ni a. Mahse chu estate-a room dangdai ber thung erawh chu room pakhat niin a bang leh room chhungte chu rangkachaka sak vek a nih bakah choka bungrua te pawh chu rangkachak hlanga siam a ni a. Chutih rual chuan chu room design chu ho lam tak ni thungin gold hmanga siam theih chu siam vek a ni ang lawi a. Dawhkan te, darthlalang te, khawnvar te, thei leh thlai dahna thleng te, sana te leh office bungrua te pawh chu a tel vek a. A khaikhawmna berah chuan he room hian an hausakna a sanzia leh nasatzia chu lantirin room dang kan sawi tawh ho zawng zawng te kha a khum fai vek a ni ber. Heng bakah hian ram chhung lam mite tarlan zel dan chuan Alinai Private in chu Valdai Estate atanga meter zariat vela hla sak niin kum 2021 ah khan satellite chuan thla a lo la fuh a, chu thlalakah chuan in sak lai ni awm tak hi rawn langin chutah chuan lei laihna te, in sakna motor lian tak tak te leh in chung thar te, mimal rel chawlhna hmun te hmuh a ni a. Tichuan he thil hian Alina-i chu Valdai Estate-ah chauh in a nei lo va, khawvela hmeichhe hausa ber te zinga mi niin a chhungte hming pawha thil hlu tam tak in register te pawh a awm nual a ni tih pawh a ti lang chiang ta hle mai a. Chutah chuan a nu pawhin Gazprom subsider hnen atangin tluk leh ding awn sangkhat, dollar one billion vel zet a hlu apartment nuam leh ropui tak chu a dawng nawlh a, hei hi Vostozenka Street a awm niin Moscow-a hmun ropui leh changkang ber a ni nghe nghe a, chu chauh chu a la ni lo. Alinai nu hian Russia khawpui hausa tia hriat lar Krasnodar an tihah chuan square meter 300 vel zeta zau villa a nei hem bawk a ni. Tichuan he mite chhungkua hi an hausak tawh teh reng nen an hausakna tilang chiang leh tu leh mite ber a khaihtu dang chu a rawn awm leh ta a. Chu chu an pi Anna-i chu kum 2015 kumah khan kum 80 mi a ni tawh a, hetih lai hian apartment square meter 200, dollar million thum zet chuang a hlu. Putin-a thian hnai tak hnen atangin a dawng nawlh a. Hemi hnu deuh lawkah hian Putin-a naupan laia a thian Peter-a hnen atang hian Moscow Arbat Street-a awm apartment pahnih dollar million 600 chuang zet a hlu chu a dawng leh bawk a. Thil pek a dawn zinga ropui leh lian tham ber chu kum 2013 ah khan dawng leh bawkin chutah chuan Arkady Rotenberg sumdawng tulian leh Putin-a thian ni bawk hnen atang hian Russia rama ram to ber mai Rubiovka ram hacker a chan ve lai mai chu dawng lehin he ram chhungah hian in pahnih square meter 4540 a zau chu a awm tel bawk a. Chu mai bakah kum 2018 ah khan Alinei chuan ram lei belin an estate chu a zoh belh leh a. Heng zawng zawng te pawh hi a ropui tawh tehlul nen a bul tanna chauh niin a lang. A nihna takah chuan tuipui hnuaia vur lian tak inphum ru tui chim loh china a chhip lo lawr de de ang chauh kha a ni a. Thenkhat phei chuan an hausakna nasa tur zia hi kan suangtuah pha tawh lo hial mai thei a ni. Tichuan Prog Investigation-a an journalist pakhatina Alinai te chhungkaw hausakna belhchhahtu ropui tak a hmuhchhuah leh chu Royal Penthouse niin Sochi a awm a ni a, Royal Penthouse complex chhung a awm niin he penthouse hi square meter 2600 zet a zau niin inchung zawl nuam tak te, swimming pool te, spa te, art gallery te, helipad te leh staff te tana apartment hrang hrang chu a awm bawk a. Chhuichianna a lan zel danin Alena Kabeive hian he penthouse hi lei atan a dil a. He building ah vek hian apartment hran pahnih lai mai chu a tel bawk a. Mahse, he in leina chungchanga timak dangdai leh tu pakhat chu an leina man an pek dan hi ni awm e. Payment hi Putin-a mimal sum luahtu tam ber Ermira Consultant Sibras-a an company kaltlang a tih niin hei hi Putin-a mimal sum enkawl dana nihna pawimawh tak chelhtu a ni a. Tin, mimal project te leh thil man to tak tak an nei thin te lo buaipuitu ber niin An sum hman chhuah te pawh hi Putin-a thian hnai tak bank hmanga payment tih deuh vek a ni hlawm bawk a ni. Tichuan, Putin-a mimal sum chi vel ti lang chiang tu dang leh chu Gelendzhik Palace, Black Sea tuipui kama awm hi niin kum 2013 atanga kum 2017 thleng khan British Virgin Island-a in-register Savoy Investment Company te ta niin journalist ho chhui zelnaah Savoy chu Emira Putin-a sum chi vel enkawlna peng pakhat a ni tih hmuhchhuah a ni leh ta a. In Emira chuan Palace kan sawi ta kha a lei a ni satliah lo va, an sakna lamah pawh hian sum thahnem tak chu a thawh leh ta cheu mai. Palace chu kum 2009 a sak tan niin Emira hian US dollar million 99.2 vel zet mai chu Palace sak nan hian a pe nghe nghe a ni. Tichuan Emira hnuaia company pakhat Klulin Investment chuan Galenzik Palace bulah Lazurnia Yagoda grape huan leiin Putin-a awmna tur a ti a ni a. Hei bakah hian kum 2010 ah khan Moscow apartment nuam tak pakhat chu Putin-a nupui hlui pasal ta tura transfer sak a ni bawk a. Chu mai bakah Emira hian kum 2016 atanga tanin Putin-a chena in Novo Agaryeva kan tih bul hnaiah in pathum lai mai chu lei lehin in pakhatna chu estate pawn chiah awmin square meter 156 a zau a ni a. Chu mai bakah square meter 85 a zau chu pool te awmin in dang pahnih te chu in pakhatna ai hian a lian zawk daih a, an pahnih belhkhawm chu square meter 4500 vel zet a ni hem bawk a ni. Tichuan eitur deliver thin ten he ina cheng ni awma an rin chu an sawi chhuak leh ta a, customer hlun tak pakhat awmin a hming chu Ailia a nih thu sawiin ani hian Villa Osovo Plus house number 16 ah eitur a order ziah thin a. Tin delivery boy hian square meter 230 a zau zet apartment Buckley House complex chhung awmah chuan eitur te chu a dah mai thin niin an sawi. Hei bakah hian chhui zuitute chuan chu apartment chu Yuri Zaitsev Putin-a fate zinga hmeichhe pakhat Maria Vorontsova pasal ta a nih thu sawiin hei hian Putin chhungkua leh Ermira inzawmna inhnaihzia te chu a ti lang chiang hle awm e. Tichuan a hnu deuh lawkah Ailia tia an hriat chu a hming pum Vaslav Ailia Yurivich niin Federal Protective Service, FSO, a an staff pakhat a ni a, tin Maria-i Putin-a fanu assistant a ni bawk a. He thil hian a eitur order thin te thleng chuan Putin chhungkua te nen chuan a inkungkaih kual vel vek tih chu a nim nghet leh ta a ni. Tichuan an thawnthu chu a lang chiang ta kuar kuar mai a, Russia ram pawna company pakhat chuan sum tam tak, Putin tana palace sakna tur te, a in bul hnaia a fanu in lei sakna tur te leh a nupui hlui pasal in lei sakna tur te chu a lo thawn vek thin hi a lo ni a. Henga sum che vel zawng zawng te hi. Uluk leh ngun thluk taka duan lawk fel sa thlap niin mi thil ti thei tak tak te, mimal sum hmanna leh an hman dan te a ti lang chiang leh zual hle bawk a ni. Nimahsela, Ermira company chu in lei lama tangkai chauh a ni bik hauh lo. National Media Group peng pawimawh tak pakhat ni bawkin journalist te chuan kum 2004 atanga kum 2019 thleng khan an vodka hralh chhuahna atang hian dollar million 500 zet an hlep niin an tarlang a. Tin, an network hian property man to tak tak nei bawkin chung zinga langsar zawl tak chu Putin-a in Sochi-a Rus Resort chhunga villa nuam leh ropui tak chu a ni ti ila kan sawi sual awm lo ve. Tichuan, Ermira branch dintu Platinum chuan US dollar 38.63 in a lei a, media ten an hriat ruk dan chuan villa hi building chhawng thum square meter 2180 a zau niin inchung zawl nuam tak a nei a. Building chhawng khatna ringawt pawh chuan square meter 30 a zau mikhual chenna tur room neiin spa te, massage tihna room pathum, gym te, Turkish style a in steam bath na te, swimming pool te leh therapy tihna room te a awm bawk a. Tin, building chhawng hnihna leh chhawng thawmna te chu a chhawng khatna ai hian a ropuiin a nuam zawk a, chhawng hnihnaah hian choka mawi leh nuam tak te awmin mimal movie enna theatre te, Square meter 86 a zau chin te awm bawkin chhawng thawmna ve thung chuan inkawm hona main living room chu a awm a, chu chu square meter 64 a zau niin square meter 20 a zau bathroom leh inthlakna room hran a awm bawk a, chu mai ni lovin tlawhtute awmna tur room nuam leh dangdai tak pahnih a la awm cheu bawk a ni. Heng bakah hian he villa ti ropuitu ber chu a inchung zawl nuam tak hi niin hahdamna hmun atana an duan a ni a. Nisa inphona tur hmun te, thil eina dawhkan mi pariat tana awmin Korean sarepna te leh wine chi hrang hrang dahkhawmna te a awm bawk a. Tin, villa chhungah hian hmun hrang hranga kal ti awlsam tur hian elevator dah vek ni bawkin mikhual hman tur te, ei tur deliver tur atana hman tur te, bawlhhlawh paih tura hman tur te leh thawmhnaw ti rotu tur tana hman tur elevator te a awm hrang vek bawk a. Hetah tak hi chuan thlirtuten an ti mah mah kan ti ve deuh em? Heng zawng zawng atang hian Russia ram mipui te nun dan nuam tak leh an hausakna nasa zia te chu kan hre thei awm e. Tin, an villa hrang hrang te pawh hi awmna atan an sa satliah mai a ni lova, an hausakna te leh an ropuina te lantirna pakhat atana tih te pawh a ang zawk hial a. Five star hotel tam tak te ai chuan a nuam zawk fe dawn bawk a ni. Nimahsela, heng mi hausa te nun dan kan hriat leh kan hmuh thei atang hian a nuamin chen fak awm dawn viau mahse a ruka control tu leh an sum hman dan te pawh bithliah leh kalphung khauh tak hmanga thunun an ni tih te pawh kan hmu chiang tel viau loi bawk a. Mahse, Russian mipui pangngai ten sum lamah harsatna tam tak tawkin nitin ei hmu ve tawk tawk a an awm lai chuan Heng mi thil ti thei ho te hian sum hman sen lo leh in nuam leh ropui tak chu an nei thung lawih a, hei hian ram kalphung leh sorkar a pho lang chiang hle awm e. Chutih rual chuan hetiang khawpa hausakna leh thil tih theihna te khi a awm thei tak tak kan ring em? Lo awm ta pawh ni se, kumkhua a thup thei a ni tak tak ang em le? A nih loh vek pawhin an thuneihna te leh an thil tih theihna te hian an mimal nun leh khawsak dan hi a thuh ruk theih tak tak kan ring em? Comment section lamah in ngaihdan te in lo sawi ve leh theuh dawn nia.